Lama chhukna kha khami thingphek thingphek tih ila thing pahnih tlem te an zuah a, ka zu rah thel a, ka an tla thla ta thlawp mai a, a ka thawh leh chuan mahni inbuaipui ngai dawn tho sia ka tia, ka tho duh ta miah lo ka mu ta ngar min zawt chho ta a, ka duh a. An mah te min huat phah riau riau ho tih te ka lo chuan an taksa bulah khan min mut ran mai a ka thawmhnaw bal zawng zawng kha hru fai te te a chuan eng nge brufen emaw le kha min an barah khan lem khul a engmah kha na ka nei si lo ka thil ak lawh ve tawh sia dam leh thut thu awm hek lo. Eng a lo nui nasa ve. Kan lem khul a. Zawarti ka rawn keng leh na. Ka nia ve tak a. Kan am a. A chhung mu lo lian bawk sia. Ka lem leh ta khul kha. Kan nui ta teh. Nui lo thei pawh ka insum thei tawh bik lo reng. Khatia nia ma. Patling thi deuh han in duat te kha chu maw engmah na nei si lo a ka ti lui ve A reng reng in va han in duat em em mi thi der ar tui han in Ai Thin an ei theih lo. An mahni kha chuanin enge min rawn sawngbual danah kha chuanin khatia tlasil awng ruhfen leh zo artui thingtlangah chuan chu bak damdawi awm hek lo. Khami hian min pek a, zo artui kan lem chiah leh chiah ka ti hlei thei tawh bik lo keimah pawh ka nui ta tuar. Pu Ramnuna dam lai pa dam lai kha nia maw nuih zat tak a sin. Mahse patling kan nat ve lak loh thlawt kha chuanin na lo mai la nat kha ngai ngei ngei a thawk a pila harh leh thut theih kha ni bik lo a. Phai ta te te bawk a ka ti. Lehlam zawh a va nuam tak em aw khang lai. Tin hmun tha nuam ka ti ve em em.